thiam zirna channel clear tu te chi bai kan han book chawa tun tu ma hian hei inverter chungchang all sam te fix dan kan soidona he kan inverter siam tur hi main anlo siam tir to eng mazat po anlo siam nan poisa te pon lo charge to ni oma riat lo na hianin mi hi ti fing ati a thina tin kan riat miau lo chuan a hria te kan pan fo thina hemi thil a chiat na te a that na te heng ang kan han riat hi man tam takani mi tam takin kum tam takan zira hemi hretur hian amana tamani tia kha hreta ila an lo bil hote anga kan ngai an lo bil nual ani pon a siam na man ain khalaya che hriat na a chelai hriat le khami a chelai siam thatura thiam na hriat na an nei kha amana tamani tia kha hreta ila ke po hi thil siam thin kan ni a hemi thil siam zir tur hian cheng sing eng mozat kan seng la chu tiang thiam na nei tur chuan sum tam tak kan seng ani chu nga kan zir then khat te mang le kan zir lo then khat te po ani ang chu chu tiang ang chi chu channel clear tu te nai lo chang kai pui ve theina ani be sein na ti hian a free in en thei turin kan ron video kan ron chop chuak thin ani a chu wangin kan channel te min lo subscribe saka min lo share dar saka min lo tan pui ve thin turin kan han som masa cheu ani ole hei hemi inverter hi anei tu pa in hun rei tak azin bo sana ti chuan alo hole a an ona kha hemi indicator helaya ama indicator ho hi a pheta zuk zuk maya ti chuan current po engma a pe chuak thei lova a charge thei bok lova chu chu om dan ani a kan on chinanga kan on china hei om dan chu ni ta ni ti khuan ama indicator ho khu avai na pheta zuk zuka a eng thei talaw ani current na pe chuak thei lova inverter on thei lo bok ta ni hei hi a chan chu a khol chiat wang hi ni lem lova a khol hi chu thap veka amai ro chu hun rei tak a lo sana wang khan enge ni a battery kha lo lo ni chu a battery kha lo lo a ti chuan hei helai hian han en ula hei carbon hin mu thenga a fi lu tuk thei lova ko battery vuan lai khon carbon tam tak oma a then te chu ka ti fai to zoka khami carbon khan alo dang ta ti chuan khami carbon ina lo dan ta ka wang khan battery a charge salut lo ta a ti chuan hemi indicator light ho zong zong hi a pheta zuk zuk mai ni hei hi a chiat khol chiat wang ni lovin battery a zuk in connect hat tok lo wangin automatic a charge lut ngal tur khan ya chu chu lut ngal lova a oma wangin a lut ngal tak thei tak lo wangin khatianga phezuk zuk kha anita ni ti chuan battery hi kan han connect chinanga chuan kan han on le chin don ani ole ti khan battery a chuan kan han connect ta a ti chuan current kan han onanga kan han on ta ni khu battery kan connect chuan charge ti khu aron deta wa adik ta ni ti chuan inverter tu na han kan off ta kan han onanga current ala oma wangin tundin huna chuan inverter helai main chau hi eng ri ni tu na chuan inverter hi la eng lo ri ta charge ti hi eng boka charge salut ti na ni ta ni ti chuan main current lu na hi kan han off ta ti hian inverter aron eng ta a pe chuak vek bok ta current kan han on le ti khuan charge akal ti hriat nan charge khu deta zok zok ta ni ti khan sum tam tak senga asiam hne na kan va da thin kha
ngai to lovin hetiang ang inverter nei in lo oma in lo mangani chuan a battery connect na la ya kha han phoi ula han su fai ula ti chuan chumi in su fai zo chuan battery kha khan connect le ula ti chuan a thamai don ani oleka channel thir tu ten in lo tangkai pui ngai ka be se ya zo na le har sat nai nei chuan comment lama lo post ula thei angin kan in chang don nia ka channel thir tu zong zong ten ka channel lo subscribe pa lo share zel turin kan han som teu ani